Hmasain ka channel lo en thin tute za vai chunga lawmthu ka sawi tun chung chu Tluanga Tochhawng ina gym dress tunlaia Mizoram issue lian em em mai gym dress chungchang vel a rawn sawi leh a zep nei hauh lovin ni pawn a rawn sawi lang leh a ni. Ani hian gym dress pan tak tak sexy tak tak ti mai ila. Hak hi support lo bur a, a mawi lo hle mai tih vel te a lo sawi a, ngaihdan huai takin a rawn ri leh rawp mai a ni hi. Tih rual chuan gym lampang atangin gym kal thin ten tan hmun tha tak an nei ve bawk a, an thu a ngaihnawm thin hle mai a, hei hi a comment lamah i ngaihdan huai takin lo sawi ve teh u. Inhnialna la chawk chhuak zel a, a tha a tha, mipa te kan tan a ngai, kan nupui kan farnu te Kan kan fate an an su vum leh vum loh zawng zawng mi hmuh a langa an awm hi phal miah loh tur a ni maw ih entir nan gym chhungah te chuan nia ah an lo englo a nih pawn an lo ha a nih pawn thu hranah pawh ka la dah in post te phal lo ula an rawn post chhuak a an su vum leh vum loh te lang ten an mawng bawr te an rawn post chhuak a thenkhat mipa thenkhat lo insum thei loin Chhe lo lutuk, zei hmel nalh suih suih ten lo ten haw leh si, i ler i hur ten rawn ti leh si emaw a buai thlak tin hei ka sawi duh. Social media kan in post ngam anih chuan sawisel pawh ngam tur. Kei hi min hmel tha, mi thenkhatin hmel tha min tinga thenkhatin hmel tha min ti lovang. I beng kha hlai an tinga thenkhatin a hlai lo a mawi an ti ang. Ngaihdan a in ang lova, kan in post ngam anih chuan sawiselna te pawh hi pawm ngam tur a ni. Min mi rawn sawisel a, oi ka ril run a, An tia kan cry vel a, cry lai khan post a i ṭah belh te an rawn ti ta ngei che a ni. Oi khati khan min rawn ti a, a chhan an hre lo te an ti leh nghal a. Hetiang ah hian hmeichhia in zual kai chuvangin hei ka sawi leh duh hram. Social media kan lang ngam a nih chuan sawiselna hi kan pawm ngam tur a ni a sawichhiatna te. Mahse kan mimal chungchang emaw dik lo dawt muhlum kan zawmna bo thei thil erawh chu kan hriat a ngai. Chuan Suvum dress hi chuan buaina chawk chhuak zel dawn a. Ṭul.